Patty Atkins hi kumsang ni pakhat zun ni som ni pakua atangin abowa abolai hian nu ma han chui zui turemo engma a omlova engtin nge a oma engtia bo nge ti le khonge a om ti po engma an riat theina tur nu ma mu ani lawani kumsang ni pakhat zun ni som ni pakua zirtop ni ani a Marysville, Ohio, North Columbus satanga mel som thum panga ahla a chuan Patty Atkins kum som ni pakomi chu ahna tho na Honda factory lampan chuan July ni li atang chuan cholmang tura anjin chua hun tur tengai tuin phur takin akala ahna tho na hian team leader pakhat angin athok ve ani kum tinin July ni li atangin chol an mang tran thina chumi kum chuan Patty chuan Canada lama anhuaya thok tele abial pa telin jin chua antuma anphur le ni in a unau nu chuan asoya Patty hi ana tho na Honda factory a hian kumsom pakua ani atanga thok tran ani a ahna hian atuin nuwa mati hle a team leader anga atho atang phei chuan athok rim zualin reilo te nuwa promotion po mu thuai a in be sei hle ani ama hi ma ni in ring tok tak mi le athil ti apianga ma ni lu zowa mai ang chi hi ani boka atho puite pon an ngai na in abula om nuam an ti hle nge ani Patty chuan fanu kumsari mi Michelle aneya afanu chu amanga ina duat hlea ahna akal lo chang chuan afanu bula chuan ahun amang thina afanu tan chuan a thei top a chua tak meu thina ni Patty hi an unau pangazi nga ano pang berani a ngai zong thak zen ang chi ani velova abial pa nen chuan an khosak zia om huna in neya fadang nei belte an la tum ve thu a unau nu marsa hena chuan a soi thina zun ni som ni pakua sang ni pakhata chuan Patty chu an jin na turatan chuan a in buat saya miseri chu apa bula ada a Patty chu a unau nu marsa nen chuan an in be pop renga an in biak nun ber chuan abial pa nen chuan abial pa pickup truckin an na tho na hmuna tanga Canada lampana an chua chia thu aron rila chumi zan chuan Patty na tho na hmuna thok mi za chuang lai mai chu an na tho hun a top nu chuan an chol man na lam tur panin an chuak sunga chumi zan lai dar som pahni le second som pakua a tak chuan Patty chuan an na tho na hmun chu a chua sada chu a chin an riat thei nun ber anita ani July ni riata thlengpo chuan Michelle chu anu chuan alaron lam lo awang chuan a unau nu marsa chuan wabiak po atuma a betlang thei ta reng lo maya Patty chuan a fanu chu aron lam ngei aringa ma seron hoti reng anei thei talo marsa chuan Patty chu akhat tokin biak po atum renga ma se omzia anei thei chuang lo ti chuan abial pa akalpui nia asoi chu biak po thei dan angai tu ta a chumini dar ni vela chuan awa phone tange a ma se mei chia in call chu alo pick up a ma se marsa chuan mak ati hran lo a chan chu a ma da in Patty chuan abial pa chu nupui nei to ani ti alo hril to awang ani anupui hne na chuan a unau nu le a pasal te chu cholmang tura an chua ho thu le Patty chu alo la let ve lo thu te a pasal chu alo let to empty te awazot tangot maya ani chuan a pasal chu tlai lama alo let tur thu alo hrila chu thu a hriat chuan marsa chu a tho veng deuh huaya Patty po chu a bole talowa angai manani an thian dang te chu an han phone kual le a ma se ni chuan Patty chu a hriat thu le amai ro chu engma inzom na le in lai chin na an nei lo thu le a om na chin po a hriat lo thu chu alo soi tamaya marsa chuan a unau nu Jenny anu tloa Indiana om mek chu Patty a biak thei lo thu le thilom dan te chu a zu hrila anu in chu thu alo hriat chuan a tuar na hlea thu dikani aring thei lo ani chumi zandar sari vel chuan marsa chu amang angin a hlau thong to hlea Marysville police nena chuan alai zon nu bo thu chu awa report tange a Patty bo ma kum khat liam ta
kum sang ni kuma chuan peti chuan abial pa chu a chung te hne na a in hmel hriat tira abial pa chuan a farnu pasal nen sum don na bultan an tum thu tele nupui nei to ania anupui ne na in then na dil na the lut me kani thu te asoya a chung te chuan chu tia nupui nei lai han ngai zon chu du pui lo viau ma se ama peti berin adu ema wangin engma an soi du talem lova peti chuan abial pa sum don na bultan nan chuan a poisa dollar sing ni lai a man tira chu mai baka a u naw nu jeni hne na chuan lon puk adil sak boka jeni chuan rem ti chi alo ma se peti chuan angen sak tlatawangin ati sakta a jing lamdar thum arik chuan marsa chu amu hil theilova a hlau thon em awang chuan peti bial pa chu awa phone le ta a ta chuan anu pui chuan alo la le a marsa chuan thil om dan le an lon chung chang te engemo a soi puya minute som panga lai anin biak nu chuan a pasal chu phone a pe ve le a ani chuan peti nen chuan anin hriat thu te chu lo soi ve ma se a chan chin engma a hriat bik lo thu a soi ve tlat box si minute somli panga lai anin biak nuwa anda ve le ta a chutia abial pa berin engma inzom na neilo anga a soi tak si awangin marsa chuan angai na a hrelo hle a police te kuta chuan a in ngat ta top mai ani marsa case chu detective Jeff Steyer le Lieutenant Jamie Patton te chu Union County Sheriff Office atang chuan chu case chu an chui tran ta a ama sabera chuan peti in chu anwa en chianga ma se engma rin hlel na tur anwa mulova athom no le thil dang zong zong po fel fai thapin a oma akong khar po a in kal tha thap maya engma thil dang lam mu anwa nei lawani detective Jeff chuan Honda factory a atho pui tele a team member te chu awa kom kual le a ma se an ni chuan engma thil dang lam ompo an hriat lo thu le ni dang ang thovin peti chuan midang chu abia a an chet vel na chu ti fai vek turin a hrila chumi zan chuan midang zong a in a ho ma sabera chu chi chu thil dang lam deuh thleng nia an hriat ani ni danga chuan a ho nu hnung ber thin ni in an soibok peti chu a na thona chuan team leader ani angin a team member te po angai sak le a tuma handu sak bi kemo biak fal deuh emo po anei ngai lovani ami mal chungchang phei chu a thian hnai vai tak ne na lo chuan a soi chuak ngai mi lo ni in an soibok a thian hnai tak pakhat a hming tarlan arem lo awangin Jane tia a hming wa chuan peti chuan abial pa chu nupui nei to ani awangin mi hriata soiwak adu lova aruk thei angbera in kopri adua baka an na tho na hmuna chuan pa ngai takin mi hrang angin an oma peti chu abial pa kianga chuan a hlim hle a an chol hmang tur po chu a phur hle ni in a soibok peti lai zone te po chuan peti chu a chol hmang tur a phur zia te abial pa nen chuan hun man dun na hun an nei tam theilo em awangin hun rem chang tak ni in a hria a hlim hle a chu baka abial pa chu nupui nei to ma ni se anupui a then tur thu a soi te chu peti chuan a oi vek mai ni in an soi a thian tele a chung te chuan an thu hriat an soi a in ang vek mai baka thu thar han hriat bel vak tur engma a omri lo awangin angai na an hrelo hle a peti chu na a thok tha em ema promotion mumai theidin hmuna adinga fanu aneya a hmangai em boka chu timaya a kalbo san ngot thei chu an ring si lovani passport le thona thlok chuak zong zong te an han check po chuan engma azin chuak nge yani ti fin fiana an muzo chuang lova ma se investigator te chuan peti in abial pa lo na puk sak le sum le pai a man tir zo zai te chu hriat an du a chu pa chu zon chua an tum ta a July ni som pathum sang ni pakhat peti bawatanga kar ni aliam hnu chuan investigator te chuan peti bial pa nia an soi omna nia an hriata chuan an vakal ta a ma se mun danga po sum don na alo nei thawa wangin azin chua lai alo ni a detective Jeff chuan anin chung en fia pa in anupui chu thu alo zo fia
ma se anu pui chuan Patty Atkins si reng reng a hriat lo thu le a pasal chu zantin an ha tho bana alo ho zia thu le Patty a bo nia an soizana po chuan a pasal chu jing lamdar ni le chan ve vela alo ho thu alo hrila police te chuan an in chu an dap kuala Hard Rock ti sat Patty in a ma da ya Miami ya alo pek to chu an mu chuak hlol maya chu thil chu anu pui chuan a hriat pui lo thu a soi boka uifing an hruai boka chu ui chu an in le avela chuan an hruai kuala rim hriat anei hlau takin ti thuwa ani an ui hruai chuan rim dang lam hriat nei ni om takin an garage chung kil lam dewa simena an zu thar deuh chu a hnim a hnim tamaya Patty bial pa ni an soi chu alo thlen chuan thu an lo zot fia ve ngala ani chuan Patty ne na in zom na nei anga an soi na zong zong le lon puk anga an soi zong zong chu a pha fai veka Patty bozan chuan zan la ya an na tho na tanga a thian pakhat nen motorin an ho a kalkonga engemo eitur an ei hnuwa an ho ngal ni in a in soi bok detective chuan Patty ne na tanga thil pek a don to le don to lo te a zota birthday card pakhat a don thu le chu po chu anu pui na thik a hlo wangin a po kher vek thu a soya chumi hnu chuan detective te chuan pickup truck Patty in Canada an kalna nia a soi chu an en fiale ta a ta chuan a motor chung lam chuat pha na na an man thin puan lo in zial chu an mu a ma se chung an motor cover te chu Patty bo ma a thak vek to na ani thu a soya ma se chu cover chu motora da to lovin an in hnom nok da na kara alo da dayawang chuan an ring hlela chu puan chu forensic lama zirchian turin an thon ngal bokani nu chuina tur engemaw tal mu chua an in beiseya an garasa cement an zu thar uina hnim chu an han lai le a ma se engma an mu chuang lo han zui mai tur po an vai ta hle maya Patty bo thu chu an puang zar ta top mayani mun tina puan theina zong zonga chuan an puang chuak ta vek maya a chung te chuan an thei angin mun tina an lo zong kual ve boka ma se Patty reng mu tur om lo bu pol kara rio bozon ang mai hi ani deuh ber forensic result chu anin nga na ber ani ta ani ta chuan khamizan khan Patty chu traka chuan a chuang nge ani ti hriat na evidence engemaw tal mu anin beiseya abial pa nia an soi ber la chuan anin kar le Patty in poisa a man tir nia an soi zong zong chu a pha fai vek mai box sia chu tiang ani awang chuan investigator lampang te po an ril ru a buai hlea an hnu chui lai po chu chui chuak lovin a zu zi mayang ti an hlau hle chumi hnuwa chuan Patty account chu an check sak le ta a ahma kumliam ta a chuan Patty account na tang chuan poisa tam tham tak voi tam tak lak chua ani a ma se abial pa ni an soi hne na chuan a pe ngei ti fin fia nan chu pa account na chuan engma poisa lut a om chuang box si lo ani a bowa tanga kar nga aliam hnu chuan forensic lama tang chuan an test result a chuan chu puan an test hnuai lama chuan thisen le zo te mul an mu thu an ron soya chu zo te mul chu Patty zo te mul ani ti an fin fia theita a ma se thisen ro chu atlem tham em awangin DNA test na tur khop atling lova tu thisen nge ti an hre theita chuang lovani kumaliam zela Patty fanu po kumsom panga alo ni ve ta a ma se tun thleng hian anu Patty bona a chuan fin fian rin tlak engma an mu thei tak lo awangin a chanchin engma hriat zui ani talova a bo chan dik tak po hriat ani theita chuang lovani Patty Atkins mei che khongai thak tak chu tun thlengin a case chui chua lovin ala om rengani tun trumatan chuan khati zong kha nire phot sela ka video te tha iti ni chuan like button kha min lo me sakla tin WhatsApp group a yom du ni chuan description a hian WhatsApp group link kalo da boke hun man nuam vek ule